Sikul an ban hian an sikul chawlh kar lak loh ah te hianin puan an tah a, an mahni sikul in chawm hlawmna tur leh an mamawh hi chu a phuhruk ve thei a, a bakah hun awl ah te hun awl lutuk nei lo hian naupang tunlaiah hun awl an ngah hian sualna te a tam avangin hun awl nei lo hian an ti hianin nitin mai an sikul banah hian min pui thin a zing tlaiah chuan anmahni insianso chu a cover ve thin. Nuam an ti ve hrim hrim nge anmahni hian Aw han nuam an ti ve hreh ang chang te an nei hian em? anmahni hian an tha tho na tur ten anmahni i duhzawng te hei naupang mipa naupangin an thil lawm ang he chi kawk vuakna an tih ang te ball te hetiang ang man tur te te hi chawmnga te an dah khawl ve a chutiang ang chuanin lei ve thin a tun inrinni pawh khan An teh nge lei kha racket racket zahnih samriat man an unauin an va lei a bag te an hlawh khawl hian chutiang chuan chhungkaw sum leh pai ang a ni loin anmahni thawhhlawh ve te hi hlawh ka siam sak ve thin a an tha tho na tur a changin Sunday ni an hman tur te chutiang ang chuanin Mizo puan chi hrang hrang an tah thiam ve a ni. Bamboo nei ve tho la. Nei ve tho. Tian hei hi kum sawm a nia pawl thum zir lai a nia maw. Tian hei sikul ban. Tah mawlh mawlh rawh aw. Ka lo lak char char lawk ang che.